Ole tuntuma hian class 12 mathematics vector topic kan zirdona masain vector kha ngei ni sui photila vector chu all sum zone chuan directed line segment directed from A to B kan ti theia a definition dang le chuan a quantity having magnitude and direction a quantity having magnitude and direction tenia hei a quantity chu A tanga B hlat zong hi a magnitude da chu ni ta chuan a direction chu aro he thian min thilta he de zo he ni ti min thilta chu a definition chu ni maya directed line segment ti le a quantity having magnitude and direction tenia chu wang chuan vector kan zire re hian a quantity chau kan ngai poimo theilawa a direction po kan ngai poimo ngai ni Zirlai tam takin an schedule 14 chu magnitude and chu ta direction soi tel lo thina topic thin khada phe chon khang kha poimo na de olom thina chu wang chuan vector kan zir chung chuan a magnitude chau kan ngai poimo theilawa a direction chau po kan ngai poimo theilawa a pahni khan kan ngai poimo ngai ni ti kha se phot taila chuan capitalin A to B kan tia he ti hian vector kha A B ti te hian kan zek thin ta ni hei vector directed from A to B ni ta A hi initial point ania hei hi B hi terminal point ti nia chuan hei vector A B ti nia hei a chang chuan ti hian all sum nan vector A chunga kan jeng hian lema kan jeng hian vector A ti khan kan zek thin bok ta ni chuan chu vector definition chu ni maya vector chi sang sang te kha an soi ngal luk taila zero vector te pom ta zero vector ani chuan a magnitude 0 tina ni maya ti hian A tangin tan ta sela A tangin A a bok top le ta sela chu zero vector ani maya ka a magnitude 0 nia direction po hi atak taka chuan soi tur om chong lo ma ro chu zero vector kha soi ve ngai vangin he zero vector ani ti kha se tam mai la chuan dang le chuan unit vector ani le ta unit vector chu a magnitude hi helai tanga helai la zong hi 1 ni ta sela hei hi a magnitude kan te hi a modulus kan ti thina kha ania hi modulus of vector A B hi ti point ti taila hei 1 ani khan unit vector te ni a magnitude 1 tina ni me chu unit vector chu chuan co initial vector lom le ta co initial vector chu an initial point nang vector pahniama pathuma mo ai tampo ni sela an initial point nan khan hei o tangin tran vector o a te vector o b te vector o c te hi an initial point o ni veka wangin he hi co initial vectors nin ni ta chuan collinear vectors om le ta collinear vectors ta chu a vector parallel to the same line tina ni maya vector parallel to the same line emo vector lying on the same line po on thea heta hian he vector hi en taila hei khan mang tangkai ngal taila he vector A B nia ta hian hei ta hian C ta hian D lo om ta sela ta hian vector A C te vector C D te vector D B DB te an upon vector AD te CB te ai nga po hi collinear an vector an te vekani line khatanom veka wangin chuan a direction ai lo in theng po ni sela zong te pon lom sela then po hi a then ti zong po lom ta sela line khatanom phot chuan collinear vector tina ni ta chuan in parallel reng kha vector re kha in parallel chuan parallel to the same line are collinear vectors ani wangin vector in parallel re chu collinear vectors ani ti kha share bok turani chuan helai point hi kan zeka helai achan ve lai heng kan bunga A B he chan ve ka bun hian 1/2 vector A half tina ni ta he vector A hi achan ve kan la ta chu zong heng ka je hian 1/2 hi positive ani wangin an direction kha in change chuang lawanga -1/2 ka multiply ve thung chuan achan ve tho kha nianga mar chu an direction kha opposite ve le thunganga kha scalar multiplication of vector ti kha han soikal
kai hal zuai la ti hian vector a kha eng scalar emoni khan kan lo multiply ta he ke hi china ka soyang khan 1/2 ni chuan 1/2 ni chuan hemi a b chan helai vector a chan ve hi he tilam he mo ni na khan ni maya chuan ke hi -1/2 ni chuan a chan ve tho khan yanga he tilam mo ma se direction ka zong he ne mo a ting khan om ve le do thunga nga chu tiang zel chuan 2 times vector a kan soi chuan he vector a hi ale ni kan la ti na ngan ta ni he hi 2 times vector a ani ta a direction khat ti zong tho hi la nianga amaro chu minus kan multiply ve thung chuan -2 ni chuan a direction hi ti zong hen reverse ve lenga chu a vector a magnitude chu pa ngai renga -2a ti le +2a ti kham magnitude chu helai tanga helai soina tho khania a direction kha pakhat ti zong ani in pakhat zo ti zong an ta he vector a kan soilai me ka po hi ti zong khang kan soita a vector directed from a to b antita ti zong kan en ve thung chuan -1a a reverse kan ve le maya kha collinear vectors anita chuan equal vectors en ve le tela equal vectors ani chuan vector kha a magnitude anan a magnitude anana a direction anan bok khan equal vectors ani sei thui ngai om lave a magnitude inang bok a direction inang bok kha equal vectors ania tuna chuan addition of vectors han sei le ngal ta ila vector kha engtin nge kan e thei dan tura kha sei ngai le ta hi vector a alo ni ta a hi vector b alo ni ta a chu he vector a le he vector b kha kan e don chuan vector a hi dengan siak ta a terminal point helai a terminal point chi a hian he vector b initial point hi kan da nga helai point a kan da nga an direction in nang che khan hemi direction nang che khan kan siak nga ti khan hei vector b lo ni ta chuan he lai a initial point le he lai vector b terminal point kha kan zomanga an direction kha dizong hi bok hiang kan tenga chu vector a plus vector b tiani tani hi vector a dan ani maya chuan vector b kha he dizong hian ale zong hian kal tir taila tien lo kal tir taila ama magnitude nang che khan a magnitude inang chia opposite direction in tihian kaltir taila negative of vector b ni vele maya e vector b hian a negative tinan vele maya helai tanga vector a le he minus vector b hi helai tilam kan a dang che khan kan a ve theita vector a le vector minus b kan a chuan resulting vector chu he hello ni vele ta vector a plus minus vector b anianga chu chom je chu mathematics rule pa ngain vector a minus vector b halos fok vele ta kha vector a dan chi khatania hi triangle law of vector addition lo chhuah dan poni hala triangle law of vector addition kha tikhang kan soiji halanga triangle law of vector addition a chuan hey triangle lo ni ta a b triangle a b c lo ni ta sela chuan a side khoi side pahni po hi anti clockwise inemo a side pahni te anti clockwise bel khom le a third side clockwise kha ainangang chutiang chin side pahni te clockwise abil le a third side anti clockwise bel kha ainangang tihian han jek taila ching dewange vector ab hi tizong in bel taila plus bc vector bc tizong hena virta ni chu he tian virta vector ab plus bc he hi anti clockwise direction in ta chu a third side chu a clockwise in tizong in ac ti khan tuk chia se lo na ni tiang zel khan ba plus ac ti ve da thungilang chun bc ni ve lenga clockwise pan ile anti clockwise pakhat chu tiang zelin anti clockwise pan ile
clockwise pakhat kha ai tuk sel tina ni chu ti zo te pon kan du dan ta kan se the ba plus ac kan ti chuan hei hian bc ba plus ac chu ti zo in clockwise ni anga chuan bc kha anti clockwise ni ve lenga side pani te anti clockwise le third side clockwise ain anga chu tiang chain side pani te anti clockwise le third side clockwise kha ain ang tina ni chu triangle law of vector addition tinia chuan hei hian soi ji ngal talokila thian vector ab plus bc equal to ac hi a han reverse taila ca han ti taila chutin chuan ac le ca chuan negative vangin hei minus ngai ta negative ani ngai ta ac equal to minus ca ac hi minus ca ani ta chuan ab plus bc plus ca kan transfer phe chuan left side lama hian equal to 0 chok ta ni hei po hi 0 vector han ti ve kher je nila vector bel khom ani wangin ti khan hemina min shin le tak chu he triangle side te hi ain dot te in kan bel khom chuan 0 chok don ti ani chu ab plus bc plus ca equal to 0 niang chu tiang zelin ti zong pon ac plus cb plus ba equal to 0 ni zelang kha triangle law vector addition ina akentel ania achiang thei mai tura ngai la parallelogram law of vector addition han soi vele ngal taila parallelogram law of vector addition he parallelogram law hi chuan coinitial vector ho chi kha an bel lo ni coinitial vector bel dan ani vele thung ti kha taila coinitial vector chu ti ra kan soi to coinitial point inang ti na nia tuna vector a he vector a le he vector b thiang kan lo e ta vector a le vector b kan e don ta chuan parallelogram law chuan hian initial point ve nia parallelogram kan an complete anga ti hian helai vector a le vector b te hi side mangin parallelogram kan an complete anga chuan helai vector le helai vector hi hei ti hian kan di chu chuan vector a chi ni direction ni nanga an chen boka opposite sides of parallelogram ani wangin an chena direction ang boka hei vector a ni chuan hei vector a tiam bokin hei po hi vector b ni vele maya chuan he tlai o tang hian he tlai vertex sei kan han zumanga chu vector he ti jong he mi direction pong bok hen kan enanga chu vector a plus vector b chuni vele tani right triangle law of vector addition ang deuh tho khani chu vector a le vector b kan bela he mi te pan hi anti clockwise ania he vector a plus b hi third side hi in the clockwise direction nen ta chu tiang bokin he vector b plus vector a kan ti chuan vector b plus vector a chu hei tho he ni ta vector b plus vector a ania hei tho hi represent ta chu wangin vector b plus a ti le vector a plus b ti chu ai nang reng ti na ni khala ni chu vector a plus b le vector b plus a kha vector inang reng ti na ni kha parallelogram law of vector addition ani vele ta chuan a properties te an en vele thokila tuna chuan properties of vector addition kha an chun zom zui le ngalila masabera chuan hei china kan soi tong khan vector a plus b equal to vector b plus a commutative law nia chuan chu tiang chain hei vector a plus b plus c le vector b plus c plus a hi associative law ania nu chuan alim mangin thatakin proof thei nia khang ka chu ngai lova ngai taila chuan hei hi lambda scalar nia lambda in vector pani bel khoma kha kan multiply chuan vector te kha lambda scalar multiply ve phota bel ne nang tina khani le meya chuan hei hi vector vector addition a hian identity om ve ti lan nan ta eng vector a po zero vector kan bel chuan kha vector pa nga ya vector a ve ka kha alo chhok lenga ka existence of identity chutiang chain the vector a hian a negative kha kan bel chuan
zero vector chhuak ve le ta chuan he minus a hi inverse of a additive inverse of vector a kan ti thei ta chu tiang bokin vector a po hi additive inverse of minus a kan ti ve thei thawani kha a properties of vector addition chu lo ni le ta ole position vector han soi zui ngel na le ta ila position vector ta hian hi 2D ni hela hi x le y chawm hi he 2D a hian 2D chu plane ti na ni set in sianga he vector op hi vector origin atanga he point p kan zum chuan he vector hi op in ta chu position vector of the point p with respect to the origin ni ta chuan he p tang hian perpendicular drop ta ila hela hi x ani ti kha kan sianga high school kan zir to nia helai po hi y ni ti kha ka chu high school kan zirlai kha ni kan sianga chu tiang che chuan he 3D a hian point alom ta he point p tang hian x a hian perpendicular kan zuk drop chuan helai hi perpendicular ni kan hriat tur chu helai hi x ani ta nga chuan y a hian perpendicular kan drop chuan helai y he ni ve le ta chuan z axis a perpendicular kan drop khan helai hi z khan ni ve le ta ni hriat tur chu helai hi x helai hi y helai hi z khan ya alema kan tia khi blackboard kan zia khi tian an ti chiang deuh don tai la helai hi p khan ita chuan p tang hian helai x axis a hian perpendicular tiang kan zuk drop chuan helai te kha x khan ita tian y a khan perpendicular tiang kan zuk drop ve y axis a kan zuk drop ve le chuan helai hi y khan ve le maya tiang zelin z axis a khan perpendicular tiang kan zuk drop ve le chuan he tiang kan zuk drop ve le chuan helai kha z khan ve le maya ti khan chu khilai soi fe na chu ani all helai hian ti hian op he position vector of the point p khan ta hian vector op hi ngei kan chu dona helai hemi lemata he kan chu dona hitrang ki chuna rem chang chi lova heta hi chuan heta hin position vector op he vector op hi chu 2D hi chuan xi plus yz ni maya helai hi he I hi omje chu unit vector along x axis nia he z hi unit vector along y axis nia chu tiang bakin helai a hian kan en ve le don ta ni he vector op hi ngei kan en don ta kan chu tur bera position vector of the point p with respect to o ania chuan ole helai kan thil le ma hi position vector of op hi kan chu don helai tang hian na hian p helai p kan ti hi he tilai kha ania helai point p kha nia chuan p tangin perpendicular kan drop ta he tilai hi d kan d he ni ti kha han se tai la lai d chuan kan soi tongin helai x axis nia tilai hi y axis nia chho zong hi z axis nia chuan op helai op hi he op hi kan en thiam toin karinga helai o helai p he ni alem ne hian en thiam lo chuan a boi thak thina chuan op hi ti hian direct in voi le kha su ngal ngot thei lova ti hian kan en le don ta ni helai tanga origin atanga he tilai d hi kan an zom vega od hi he tilai helai od khani ta chuan he tilai 90 degree he tilai 90 degree ti na ni chu he tilai 90 degree ni ta hi a lai hi 90 degree ni ta chu ti ni chuan helai right triangle ani ta ti na ni chu helai right triangle ania chuan he vector op kan chu don chuan vector od plus dp kan ti ngai ta ni od plus dp he triangle
he triangle tang hen triangle law vector addition khan kan chu don ni OD plus DP kha kan chu dona OD kan thriat phot ngai ti na ni chu chuan he OD se tur chuan OD chu OA plus AD kan ti thei ta ni hian OD equal to chu OA plus AD ani ta OA plus AD hello ta chuan phot mai na kha OD ni ta chuan OP kan chu le du chuan OP kan chu le du chuan OP chu OD plus DP kan ti kha OD plus DP lo chuak ve le ta OD he chunga kan neia OD chu OA plus AD plus DB dinan ta ni chu he OD OA plus AD nia chu ti ni chuan nge kan nei tak chu OA chu hei hin ta helai hi action ni helai ka chu kan soi tong khan helai hi action ni he x hi helai hi x khan ni ta chuan tilai hi y nia hei hi z an ta chuan OD hi a vector zong chuan OA hi vector zong chuan a magnitude chu x ni ta helai tanga helai se zong x ania chuan a direction hi he unit vector along x axis I khan min peta he I hin min peta chu ti chuan OA chu xi tina ni chu a magnitude x a direction I tiam je chu direction is along positive x axis tina ni maya chuan AD hi kan en vere chuan helai AD khan ta helai AD chu helai OB nen hian an angreng ani helai AD le tilai OB hi an angrenga chu wangin OB hi kan en chuan an direction chu z ni ta hin min hrila z hin min hrila along positive y axis tina ni maya amang ni chi hi y helai y khani ve le ta y z plus db helai db kan ti po kha helai o c ne hin ang le ta che ni helai dp kan ti kha o c ne hin ang le chia chu ti ni chuan helai dp le o c hin ang ani ti ni chuan an direction chu ke hin min hril le maya along positive z axis tina ni maya amang ni chi da kha z an le ta z ke an nei ta ni kha position vector of the point P with respect to the origin in three-dimensional coordinate system tina antani chuan a magnitude te hian soi hal lo tai la a magnitude kan soi don chuan helai hi y nia tilai x ani ta chuan helai hi y ti nang thau ni chu helai x ania tilai hi y nia helai 90 degree nia right triangle an ta chu ti ni chuan helai hi hypotenuse khani ta OD hi hypotenuse khani ta chu ti ni chuan helai OD hi a magnitude chu hian kan je kanga OD hi magnitude of OD chu square root of x square plus y square antani Pythagoras theorem mangkhan helai OD hi hypotenuse khani magnitude of OD hi hypotenuse khani ya chu ti ni chuan root over x square plus y square anta chuan helai triangle hen en vele taila helai triangle hen en vele taila ti hian he triangle kan nei vele ta ni chuan helai hi x square plus y square ane hi z anta chu ti ni chuan helai hypotenuse hi ni ta chuan helai x square plus y square kha root over x square y square kha helai hi ni ta chuan helai hi z khan ta helai z tang che kha chu ti ni chuan Pythagoras theorem mang thau khan hi root over x square plus y square plus z square a chok ta ni kha a geometrical interpretation ania kan hriat chen lo chuan in lama te po alim te hi lo siam veula kha tiang ka siam bang hian lo chhun veula ani lo chuan 3D kan zir 3D kha 2D kan zia chuan helai 90 ti te po chiang lova
khoi la 90 le 90 lo po kha a mu chian thelo tu ti kan je miao wangin chu wang chuan a lem nen hian ngei hian in lama te po ti hian lo siam beula thil ol sam tu kan hei le ka khong bo mai mai te pon siam thea heng thal ma kol ma te pon siam thea lo siam beula lo zir veula hei a lem nen hian zir zelo la ka do ni 3D vector san 3D a nakin zela 3D kan zir do na atang kai tuk do na khang kha kan hriat chian lo chuan chu te ni chuan chu kan conclusion ni ta chu he position vector p hi op hi amak a vector zong chuan xi plus yz plus zk ti khan ta chuan amak ni chu root over x square plus y square plus z square ti zong pa hriat thei hi coefficient of I square y square chu coefficient of z z chu coefficient of k ting zong ta pa na chu thei kong dang jing jidang kan na soi le do tho heng hi coefficient ti zong ni levin chu ole kha chin kha tun tuma kan zir ni sela nakina kan la ron ti le do na uluk takin lawai kan ngai thanga in lama te kan lo en zuinga kan soi ta kan khana lim te kha zia kringot lo deu khana tak ngei nen khan han ti chin velula chuan in thiam ngei po ka bi se ni ole ka lo me